vai chỉ về u với ni hiền chân tầm trung trang rồi cái đó hệ chân tầm trung trang hi mi tin ta là bôi mũ em mà ring tu tan bôi mũ a ring lâu tu tan bôi mũ a cái này Giêsu Christian cái ta na chân tầm na min đã sakhi cái ta lúa bôi mũ em này chút thì rồi cho nên chân tầm na hi mi tắm takin Isu khan ati zovek lova Isu khan chân tầm na cái ta na đã hi azad về min đã saka azad về gan ti về ngay ni akim lâu ni azau lâu ni thì tên rin na kan ni china ni ma sela chu với ni hian chu chân tầm na kan lal pa Isu Christa min pek chu voi khata ati zovek ani ti kan shin do chani pathian thu alut nga lila ti chuan kan soi fe donia hunrei lona rombung som pakhat chang ruk kan en chuan khongai na awang ani chuan thil ti awang ani to lawang chuti ani lo chuan khongai na ani to lawang atia khongai na awang ani chuan thil ti awang ani to lawang chuti ani lo chuan khongai na ani to lawang hết tại là soi chiang lẽ mày à chăn đầm cái gì nó tủ lệ ba ma mình xuôi theng tu Isu Christa hiền mình xuôi theng thấy này ama thổ dỗ liêu anh gì mình suy lên thiếu tỷ anh chuan Isu này nó cả thiếu tỷ lệ Isu này nó thiếu tỷ lệ cái ma thiếu tỷ 50-50 anh chuan chuan nghe aron chuyên chuan tỷ chuan thiếu tỷ mang ba ma theng alo ni dona ni ti hian phone hi kan ya phone hi mi min present dona chumi chu box an thun thlapa ti chon present atom na hian an toma ti chumi ron pe thina ni ma se 50-50 lo ni don chuan bom chu kan hen aron la a ti chon phone chu chunga ka da ka tom tir le a ti chon mi ron pe a ti chon present ka lo ti ta ni chu ti ang che chon men kan lo ringa present min peturim present ka chen te mo ka unau te ne mo ka nu le pa te ne mo ka chung khat te ne mo min peturin khan present min pek tura khan eng ma ti ka va nei velo an le tur po ka lova hisab pui lova ang phone hemi min phone min pek tura po hemi phone a po abo ma ka thun hek lova ka thang hek lova eng ang nge ni ti po ka thang hek lo ma se ka du ang chu an shia te chu min le sak thia ni chu ti ang che chuan mi dam ta khian kan lo ring thina pathian ni min mangai ema fa pamal ni chun pe a ti chuan kan thil ti ang kan thil ti awangin min chandam na ringot ni lovin pa Isu Christa ti ringot ni lovin kan thil ti awangin chandam kan lo ni ve ni kan ti thini ani na chen om lo buka ani lo buka ni so van chuan chandam kan ina chu Isu Christa in kan ta na tho zo liao kha present a kha ka lo me ti a ka lo don som na me ya khan chandam ka lo ni ta ni chandam kan ina tur chu tho zo ve kan ni to a chandam kan ina chu ka lo pom thei na tu le chu chandam na ka ta na lo da lo ka chu ka lo nei thei na turin ka kut ka lo la a ka kut ka lo phara ti chuan ka lo accept ka lo poma ka lo ring ta ti na ni chu van chuan chandam kan ina ti ka nei lova ti ka nei chuan hlo a lo ni dona ma se ti ka nei lova pe ka lo ni chuan hlo ni lovin khongai na a lo ni dona ni chu van chuan voin ni a hian chandam ini na turin eng ma ti nei lova ma se chu chandam na chu nei tur ro chuan irin a lo ngai ni lo tan na so charo se ka lo me